Pu Kimkima pawh rawn thleng chiah a tunah hianin dar khat leh a chanve a ri tawh a. Pu Lalmuankima aw a rawn thleng chiah a ni. Aw a buai a buai thei nia aw a lang lo ruam an lo buai em em zel mai ni. A lang ruamah chuan a buai lo. A lang ka dam lo a a buai ve ni he. Ruai Assistant Secretary a ni a. Aw a rawn thleng chiah ni tunah dar khat leh chan ve rih tawh a. A dam lo a ni hi kan hriat thiam a ngai. Aw kan hriat thiam a ngai a ni. Aw a dam lo dam lo chungin a rawn kal a ni. Tichuanin tunah hianin dar khat leh chan ve a ni a. Hei buatsaih tan a sam tluk dal. Artui sawhchiar vawksa a ni a tichuan hmarcha a pahnih hian hmarcha a ni aw tichuanin he lamah hianin ruai assistant manager aw assistant secretary ka tih ang chi khan manager zawk a ni aw an ni hianin an lo buaipui a tihian Mapuia te Upa Hminga te aw Upa Hminga nalh riau mai i lengkhawm dawn mi? Nia nakin deuh leka ka chhuk thlang hei kan enpui lawk e Zorina te ho hi. Awle awle kei ka lo en dawn nia lengkhawm ho aw ka en fu dawn nia helamah hian thingpui chhun thingpui aw fatu tana chhun thingpui a duh a secretary manager manager. Kei chu maw hrilh fin thei lo. Kei pawh manager ka ni ve tho lo. Thiang hi. Inhnuai lamah a chhuk ang e. Reuben-a leh Paenga. Ṭhiah turin inbuatsaih mek a ni a helaiah hian chaw an zawn chho mek a tichuan inhnuai lama naupang intihhlimna tel ho pawh rawn bang chhoin tunah hianin dar thum leh minute 17 vel a ni a chaw dawh turin a inlan a hetlai hian an chho ang a chaw an dawh hmasa dawn a ni naupang hian. He lamah hianin theitui in charge te ah Dorothy te Hruaitei te an lo awm a chuan line kimi ah Elte te a thi thiam tu a thi thiam berin a thi mek a ni Site hi boss a ni a theituiah hian siam sial thei viau a ni. Damlo sasuah tur lam pawh an inbuatsaih mek a tihianin damlo ruai rawn theh rawn kil ve thei lo te ih Sunday school naupang ten anmahni in lamah hian suahin an rawn in report thin a eh chu chu an suah thin a upa bial tin te tikhan mahni bialtu upa te hnenah in report in damlo sasuah na hun hi kalpui thin a ni. Buatsaih mup mup mai le. Awle inchungah chaw dawh turin naupang ho pawh zirtirtu pawla hoin an chho diah diah a ni. Pi Maziri hovin aw chuan dah dawn a ni. Te te te. Kan hriat angin Christmas ruai ni leh kum thar ruai ni hian naupang intihhlimna dar khat atang niin ka hria a. Hnah phun thleng hi hun hman thin a ni a, inhnuai lamah khuanin biakin kawt lamah khuan hun hman thin a ni. Aw, naupangin an dawh hmasa ang a tikhanin lengkhawm. Lengkhawm hma kal ten an rawn zawm dawn a ni nakinah tichuan lengkhawm te an enga mipuiin kan dawh chhunzawm dawn a ni. Inchung lam pawh an buatsaih tan a mali te table hi hmun li ah siam leh tur niin a lang a hei an inbuatsaih a tichuanin hetlai hi ruai kan hreh na hmun tur a ni leh ang a tichuan he lamah hianin table duty tur te lo inrem thlap hlawm a. Muansangi te Hlutei te he lamah hianin papa Lalthakimi te table duty turin lo inpeih leh thap tawh a ni. A hmaah chuan thlem a awm. Chuan sa suak tur kha han bak phar teuh le, sa suak tur kha. Umm, ruai committee lam atangin ngenna a awm a, sa suak tur ho kha he lamah sa suak tur kha ngaithla rawh aw. Sa suak tur kha in hre thei em? Thawm han nei teh u. Haa haa. Satui suah kha. Table lam pawh ruahman chho mek a. Miss Thlenpui te, Miss Mawi te, Miss Siamtei te tichuan helai hianin nichin ami kan rawn tih lan tawh tho nula hming te a ni table duty a awm dawn ni maw table duty a awm dawn ni maw kum thar hi tun kum 2025 hi pasal nei kum ai puang em kha. Buang nghal rup tian. Tha a van tha em. Kan chhinchhiah kan chhinchhiah dawn ni. La kum block ah hianin helai hian ni lo lo ang ti chu hlauhawm khawp mai. Duty leng ti chu hlauhawm aw. In naupang chhe tawh lo aw. Chu chu hriat ve kar tur. Keini neih kumah kan puang ta a ni. And Bawihpui Bawihpui a nghet a nghet reuh sin aw mah hi a ding na aw a rinawm a ni. Tichuan. Siamtei Siamtei chu hmel tha helai hianin ramtawi te Nutei te Nutei te aw khawzawl khawzawl ri tan a ni cake hmel te tha ania ramtei aw a in post tha duh miah lo mahse. Thingtlang mi ni leh tep tawh chutah chuanin te tunah hianin dar thum minute 15 velin la ri lo a dar thum hi ruai tan ania mahse hei inbuatsaih tur la awm nual mai la ruak em mai. Counter number 4 Dina te an chau deuh dawn niang an tin te Zira te LK Desmona Helai hianin Valruata te pawh rawn lang hlawl mai Rinawma te Wardi te. Helai hianin Pikim Kimi te Rocky te nupa an ni a, an ni hi March thla velah naute an nei dawn a ni. Hei ruai kan chhe mek zel a, hei chuan hian Darli leh mi 20 vel bawr a nia, hei ah line hi tawp lampang a ni tawh a ni, aw hei tunah hian eng dawh sap sap hlawm a ni umm. Inhnuai lamah ei zo tawh tan nimbu tui a awm bawk a ni. Hei dai lo tur aw. Hei thla na awm tawh lo tur aw. A thla na lo awm em? He lamah hian puipa te an lo awm vek a nih hi boss enge an a enge an Hei ka tha e ka zia e. Nuam sam vak lo in kan lo hria aw a zia lo khawp mai. Ruai chu rawn ṭhian hram ang a tawh. Aw. Keini hi ke pali ei thei lo kan nia kan pali hian. Heo, ke pali ei thei lo a. Changin kan ei dawn nih hmel hei. Eh, a va fair lo ve. Kensa kan ei dawn. A tawpah tih tawk awm an tia. Eh. A sanem lai. A sanem lai. Kan ei ho thin sia. A va hain an ei thei reng sia. A mak dawn ve. Tihianin dar thum atanga dar li hi ruai theh kan han tia kohhranin kum thar ruai Christmas lam ai chuanin theh tam tur a inngai ila tichuan tunah hianin dar thum leh chanve a ri a darkar chanve hun kan la nei a amaherawhchu darkar khat chhung hian chuanin inkhung len hi thil thei lo tuk a ni. Nisapui lam pawh rawn indawh e. Tichuanin ruai ṭheh vanglai chho tak a ni a, tunah hianin kan kal kual chhin ang. Helai hian u Ami te an awm a, a puipui te Muanfela te. Muanfela i ṭo rawh aw. Aw le ti rawh. Chuan. Hei hei ka la ka. Hei mun mun chu lu pa in mun chu pui a. Eh. Mun chu lu pa. Ni chu ni chu. Sialsuk lam tua lupa te pawh min rawn kilpui ni chu lo awm hle mai. Lang vek e. E teu ruo va ruo. Helai hian boss RD a lo awm a ni hi lo ei ni hi boss ei teuh rawh aw u faka pawh. Nu ho hi an fel khawp mai a tian ih Ei na hnawk hi tian an lo tifai zung zung a nu ho hian an kut an dah a ih tichuanin ei leh tur khan tan khanin a nuam em em a ni e thiannu hlimi te pawh helai an lo ei duh hi ei teuh duh aw. Suai te tar Papui te en lo a ni ang chu en lo a lang ang chu nula ringawt hi ngaihtuah a Lucy te. Tun tum chun lo kil ho ve tlat an pathumin Christmas pawh khan an kil ho a an ni thian hi an kawm ngei em em kan tih tawh kha chau rawh aw chau rawh Papui ei chau rawh a bik tak te khan rawh lak ve a chiar ka ti. A sial in hruai kan lang maw heta tang an lang a hnai vak thei lo hei a hnai mawi ti pawh a hnai vak lo so hnai lo Helai hianin Nisapui chhungkua an lo kil a, Awmawma te chhungkua leh Zodini te. Awm ang ei teuh rawh aw. Ei teuh ru aw. Aw. He Mesaka te pawh buatsaih teuh ru aw Hruaitei te Well tree te pawn a awm nih saw. Puipui ai teuh rawh aw Puipui. E Becky. Khawnge naute. Video deuh in photo in lang chiang kawp ngaw rem lo hei zawm ka rawn phei leh ang. Sangte khawnge. Ei teuh ruh aw ma. Lam kan lo thleng ta a hei tlangval BK te Danmawi te Zonuna te saw lai sawn tlangval Zorina leh eh Pula Nunmawia an awm a tichuan hetah hian ih Paula present top 50 tling kha a awm bawk a ni ei teuh tur a ngai ang aw a tui dawn lutuk ka hre sa vek. Zela a ko lampang a ni tawh a hnukhawi lampang table duty te tin fatu ten an ei mek a ni dar li leh chanve aw he lamah hian hei kan table duty in charge te kan KTP lampang te ho ei vel mek a ni nula hnungawi pawh vawi tun tum hi a ruai then hnung ber tawh dawn a kan kohhranah a lawm khawp mai. A sawmi te ho te pawh aw hei tha khawp mai kan KTP hruaitu te naute te pawh i lei puar em table duty ho an ni tawh a ni chu hei mipui nawlpui chu an kal vek tawh a an zarah hian kohhran ho te kan puarin kan tlai em em a ni he lamah hian lo then a lo la ei bawk a remi te pawh aw bar puk puk ro aw. Helai ah mipa ho te table duty ho hei nu ho pawh lo che suau suau a ni ani hi sanitation lampang an nia aw sanitation lampang helamah hian ms a te ho te aw buanga te lalmuanzuala te aw rosanga te ho. He lamah hian table duty tho aw lo la ei hlawm a ni he lamah pawh ka ni leh a aw hei an ni zarah hian kohhran ho te pawh kan puarin kan tlei em em a ni he lamah hian sir department naupang ho. Aw lo hawi lo le a tha zawl te aw kha ta mi kha tunge biru kha aw aw hruaia pawh ei puar em em tur ah ka ngai ang aw u thleni leh u nu nui te aw in ei puar em aw le aw u hunga aw aw le aw hei ei puk puk dawn a ni. Ei teuh rawh aw Jenny aw puar deuh in aw Pawn lamah hian ti hian chawnawi lo khawn char char hi a awm bawk a. Hei chawnawi hi rinai tak chuan a tam lo tiraw? Tam lutuk lo hei. Aw aw kan hei kan in ruai ṭhe pawh kan thiam chho sawt khawp mai a. Chawnawi te pawh kan paih tlem sawt hlem em a ni kan ei khawp ang zel hi kan la tawh a ni. Umm a lawm ang khawp mai. Hei KTP lampang pawh a la vir vut vut. Eng a fatuin chief hi lo hawi lawk thei maw? Aw i chau em? A chau lo e. Eh ruai chu insiam tui khawp mai a. Eh hei kan hlawhtling a lawm khawp mai. Aw a lawm awm e. Pu Thangkima fatuin chief a ni. Helai hi kan counter siam dan vel kha a ni a. Counter hi khat hnih thum li a awm a. Chu kan counter siam dan a ni a. Hei a tawp lampang phei chuan ei dai tawh viau mai thei a ni. Bawngsa a nia vawksa an tang chhung a nia tunah hian kan lo la chiah lo a bawngsa kan a awm bawk a chuan hei hi sawhchiar vawksa sawhchiar a nia egg curry alu kan french fries a nia chuan hei hi samtawk dal. Zawng tah bai a nia chuan hmarcha hmarcha pangai chuan sachek te a tuipui chuan aw khatiang vel kha bawksa tui te la tel bawk a ni umm tha khawp mai hei he tlai ni tla tur pawh a mawi khawp mai. Hei kan biakin a ni a a rawn sa chho ve mek zel a hei biakin chhungah ruai hi kan hreh a ni eng nge ni lo video lo en tu tena lo hriat theihna turin biakin hi kan sual ve mek a synod lam atangin tanpuina te kan han dawng a chumi bakah chuan kohhran thawhlawm atangin hei kan ti chho ve vek vek a. Sir atang hian nuai sawmnga nuai 20 leh nuai 30 tum hnihin kan dawng hlauh mai a chu chuan thui tak nasa takin min pui a ni ringawt mai a ni chung vel chu ni kan dinhmun a ni a umm hei han en ila hei hei hi kan dar hunna bell tower kan tih kha a ni a tihian kan sual chho ve mek zel a ni. Hmachhawp erawh la tam khawp mai a kan biakin sak turah hian hei a chhung hi engmah la khawih loh ang vel kha a la ni a a pum tawp ang hi a ni a kohhran ho te pawh kan la tan zel a ngai dawn a thawhlawm chungchangah te pawh heti hian biakin chhungah khan eh cheina tur dawhkan kan siam a dining table pavalai ten an siam a tin a then hi chu kan lo neih sa tawh ah kum hmasa lam leh hmasa lamah te kan lo siam hetia han thleh a dah bo theih mai te chung te nen atang kawp chuan eh kan han siam a tihian kohhran mipui te inban lek mawi tawkin eh kan ruai hi kan hreh thei a ni tihian kan hriat angin hei hi kan biakin chhung chu a ni a kan kohhran hi tlema biakin sak dan pangai lo deuh a sak a ngaihna chhan ah chu hei tlak deng hi a ni a tlak deng hi a na khawp mai a nipui ah phei chuan a na em em mai chuvang chuan hei a chung hi kan hmuh kan hmuh theih dan chuan hei a sawi vek hian kan dah a ni hei hian a chhunga light lo tla tur. Ni eng tlai lampanga chawhming khawm vel an la deuh tur a kha a ven theih kan beisei a tin helai a chunga design awm hi helai pawh hian hei hian a pui thei turah te pawh kan ngai a darthlalang te pawh hi a bik siam a ngai dawn a a dum chi te emaw kha kan vuah a ngai dawn a ni tah sawn saw ti sawn he lamah hian umm hei biakin chhung lan dan chu a ni mai ta a tihian. Hei gallery inchungah khian gallery a awm a khitah khian mi za vel bawr za atanga aw a tirah kha chuan za 50 vel leng tura hisap a ni a amah chu thutthleng te kan han rem anga enge an dawn chiah ka hre lova eh plan a an siam chuan chutiang vel tur chu a ni a a takah hian engtin nge kan tih dawn hriat chiah lo a ni hei hi kan biakin a ni a kan nghahhlel ve tawh khawp mai a amaherawhchu sawi leh sawi hnu kan sum neih hi thla tin hian chaw rual hian nuai hnih leh singkua ang vel te rawn lut angah kan lo ngai ta ila. Chumi mil chuan kan kal beuh beuh hi ni ber mai a tunah hian khatia han chhut mai hi chuan a za vai a zawh a inhnuai zawng zawng te nena zawhna tur atan hi chuan nuai za sawmnga vel te pawh hi kan la mamawh ngei engem aw te kan ti a chung chu rinna in kan kal mawp mai dawn a ni kohhran hmeichhia te K3P te he biakin sakna atan hian tha te sum leh pai te an rawn thawh nasa em em a kohhran ina kan thawh bakah hian a nuaih tel tawp ten rawn thawh tawp tawp te an nei thin a a lo awm a tin pavalai lam pawh a theih chin chiah an tlan chhe ngai lo va an ko va tla mawhphurhna awm chuan hnatlan a nih chuan an ti mawp mai a tikhan kan tang tlang em em mai a ni kan bungrua te hi ahh balu leh rawra hi chu. Hlawhfaiin laklawh fe a nih loh chuan kan thiar lem lo va, hnathawh hran atang in kan thiar char char a, brick pawh kan thiar thin a, amaherawh chu sawi leh sawi hnu eng emaw laklawh thil te a lo awm a tiangah chuan hlawhfa han thiar tir zawk te chu kan nei ve bawk e, amaherawh chu tam zawk bungraw tam zawk a hi chu a tlanga helai kan thlen hi a ni. Kohhran ho te kan tang tlang em em kan phur tlang em em a ni tihian helai hian dawhsan a nia tah hian dawhsan a awm ang a aw hei kan kohhran nu ho te aw tihfai tur zawngin aw an lo la thu thap mai a ni an hnehsawh em em mai hei hi kum thar a kohhran hmeichhe chairman tur a ni a hma secretary dawn tho em kha aw secretary ding lai kha chu secretary chhunzawm leh dawn a. In pan hian vir vut vut mai dawn a ni kum tharah chuan umm Bethel te pawh an tih deuh reng maithei umm helaiah hian ah maicham a awm ang a pulpit nen a lian tha ve viau dawn a ni hei hi a ni a chuan helaiah hian aw vestry an tih kha a ni a hei vestry a awm a. Chuan vestry ah hian in thiarna tur a awm a, vestry tak tak ang khan i a committee room atan kan hmang dawn lo va, hemi sacrament bungrua te khang ang ho ah kha dah nan leh eng emaw thawh lo man chhiar zawk na atan te chuan kan hmang ah dawn a ni. Tichuan hetah hian kum upa deuh te tin tar chak lo deuh te. A inthiarna tur kha helaiah hian tar siam a ni bawk a hei biakin thlang lampang corridor pan phei vang vang khan a ni dawn a ni tichuan tihian hei vestry chu a lo ni ta a tichuan vestry atanga tia kan han chhuah hian inhnuai chhuk thlakna. A lo awm ta hetah hian ruai thehna floor kha hian a zuk pawh mai ta a ni chuan helaiah hian ah a nawlpui an hman tur ni lem lo amaherawhchu kum upa te kar chak lo tena eng emaw emergency tak tak a an hman tur zun in a awm dawn a ni chuan tihian eh chhak lamah hian kan han inzar zau deuh a hei inkhawmpui nikhua chuan heng te hi extension atan khan a hman theih mai dawn a tah hian thutna rem teuh thei anga tlai velah hian ah t v te pawh remin dah dahin tiang chuan en theih dawn a ni tun dinhmunah chuan hei kut silna atan te ah ruai nawi lo thawn khawmna atan te kan hmang a ni tichuan hei inchungah hian han chho ta ila inchungah hian kohhran committee room an dah a helai hi keini kohhran dinhmun tang ngaihtuah chuan kan la hmang rei thei viau dawnin a hriat a helai hi kohhran committee room a ni dawn a ni chuan hei hmun pawh chuan helaiah hian ahh office te kha a awm thei dawn a ahh eng eng emaw thil tam tak a rem theihna tur kha chuan a thim ta hle mai. Police hetlai hian zun in kha ahh attach a ni bawk a tihlai helai hian chuan helai ah hian varanda bathlar nuam deuh mai dah a ni a hei ti hian a khawhawi pawh nuam khawp mai kohhran huam chhung chu thlir theih deuh vek dawn a ni ti hian hei hi kan view chu a ni a heng hi. Ruahman dan chu a lo ni a tichuan khilai in a chungah khian ah zawl a la awm a chumi ah chuan helai chawm tu tur tui zeng vel te hi an rawn dah a ni hei hi kan ruahman dan chu a ni a kawng a la thui khawp mai a kan sir kar kang khan. Kohhran ho te kan tan tlan a ngai dawn hle mai a, helai hmunah hian Pathian faka kan chawimawi tur hmun te a ni a chuvang chuan theih tawpin tan kan la ve a ni. Hei hi enga kan sheet hmana hi ah a chhuak thar an tih kha a ni a, a fim rawn chhuak hmasa a thim vek uk khup pat ek nasa thawk lutuk thin ang kha. Khatiang kha a ni ve dawn lo ve tih a ni a, ah chu chu Lena Enterprise a mite kan va order a an in Guwahati mi an chah bawk a tiang chuan ti hian kan han ti a steel structure nen a rinawm thei tur ang berin kan siam a ni. Tichuan he lamah hian han chhuk leh lawk ta ila aw Desmond i chau em umm ti hian kan chhuk ta a ti hian kan chhuk ta a tiang kan chhuk hian hei ti hian ruai thehna floor kha a lo ni ta a hei hi helai floor hi a hma provision awmah chuan hall awm ang a a thian tur kha a ni a amaherawhchu kan kohhran dinhmun en chuan helai hi chu ruai thehna floor atan hian kan hmang reng mai thei bawk e tichuan hei tunah pawh thalai ho in thleng a sil mup mup mai a ni tichuan helai hian han chhuk tlang leh ta ila hei hi tiang han chhuk tlang leh hian ahh tuna kan inkhawmna ka inkhawm mek na hi hemi floor hi a lo din ta chiah a tikhan hei kan hman dan heti kan kohhran building awm dan vel chu a lo in ta a ni tikhan hemi floor ah hi chuan nakinah chuan hei hi hall atan kan hmang zawk mai te pawn a rinawm a ah pawh ni se. Helai hi chu kohhran ten kan la mamawh reng tur thil a ni a, hei hi an dinhmun chu a ni a, hei ti hian he kan pavalai lampang pawh an lo hah khawp mai in chau em chau lo maw Pu Ronnie ei chau em chau lo maw. Hei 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 an va hah ve aw hei. Palai ho ka suau suau mai aw khawzawl lampang pawn min rawn tawi awm a ni kan van lawm em umm tirah ka rawn tel ve ang umm he lamah hian ti hian an lo chang a tikhan inhnuaiah an thliar thla zung zung mai dawn a ni umm inhnuai thliar thla zung zung ang a tikhan hei hnuai lamah tikhan an lo la awm a ni umm. Hei Pi Hmingi te in ei puar em puar lutuk maw van lo awm ve Pi Aremi te ei puar maw Pi Lalchhuana mi te ei puar maw het lamah hian hei kan ruai manager leh assistant manager huai an hah em em ringawt mai a ni an ni hi an zarah hian hei. Mi hlui an chhuak a, mi thar in a rawn thlak a, engkim mai a fel fai vek mai ni. An zarah hian an meng tlang pup zel, an mu ngai lo, aw nizan atang khan an la mu lo, aw he lamah mi biru, mi inthuk ru an zarah hian engkim a bin thei, gas hi awm lo se engmah kan ei thei dawn lo, chumi a hei a pawimawh tak tak te Pu Rocky-a te, Pu Siama te. Tlangval chhan te te ka punung nawi te hei kan videographer pawh a chau a ni zing atangin zing hma takah ka va kha lo la char char mai a ni aw tihian hei vawiin atan chuan ah sani 25 kum thar ruai chu kan lo zo fel ta chu ni mai a a lawmawm tak zet zet a ni Pathian hruaina duhawm tak Pathian kaihhruaina duhawm tak mai kan chang a kan lawm hle a ni tah chuan hei kan videographer nen hian hmun kan khar dawn ang a thleng sil ka la tawh a aw maw aw tichuan min rawn bye bye ta che aw bye bye ule aw bye bye ule.